Zawng zawng te vawiina Pathian leh kan ram tana kan party kan campaign kick off leh candidate puanna lo tel zawng zawng in vaiin chibai ka buk a che u. Vawiina candidate chhuanawm tak tak 40 kan han thlang ta a, a lawmawm kan ti a. Candidate thlang tura nomination committee member nih hi vawikha chu kan senior Pu Romingthanga Khatla khan khatih lai kha chuan hun rei tak a ni tawh bawk a. A hau tak a ti lutuk a, cheng nuaih hlawh pawhin member nih ka duh tawh lo a ti a ni. Hau tak hle mai a, amaherawh chu vawiina mnf party na candidate tha tak kan han nei thei hi a lawmawm a. A lehlamah chuan party tam tak chuan candidate nih hian inchuh nasa em em a, mnf erawh chu kan zawnga kan inhnawn ngat ngat mai a, tun tum chu mla ni lai 27 lai kan ni bawk a, a bak kha lo hual lawk sa Nomination Committee leh hotu tena an lo hual lawk sa eng emaw zat a awm a, zawn tak taka kan zawn meuh chu a tam lutuk lo va, Pathian tanpuina in hetia candidate tha tak mai han en ila a Kohhran upa ni te Kohhran hruaitu pawimawh tak tak te lehkha thiamna lama thiam sang tak tak Doctorate degree Professor keini zirtirtu te zirtirtu leh chhawng tur khawp an tha nem em em a, a lawmawm kan ti tak tak a ni. Chuvangin kan candidate te kha a tha ber nia kan hriat kan thlan ni bawk mahsela khatiang anga tha leh kha ai tha mah mah te pawh kha an la awm teuh a, amaherawhchu a political boruak leh a mipuite sukthlek dan zirin kan thlana kan inruat a ngai a. Chuvangin kha aia kan thlan loh te pawh tha zawk tak tak, party tana it awm tak tak in tam a ni tih kha vawiinah hian kan sawi duh a, amaherawh chu khang te kha thlan loh in nia vang khan in tha lo tihna a ni lova, nakinah a tangkai hlei hleiah in la tang ang. Theih tawpa kan tangkaina hmunah teuh kan mla party candidate te kha lo tawiawm turin kan han insawm a ni. Tin, kan candidate te theuh kha a awmna block, unit leh mipui ten theih tawpa kan support a kan kalpui chuan an tling ngei ngei ang. tih kan ring a, chuvangin mipuite support pawh a majority chu kan la ngei ang tih kan ring bawk a, tichuan a dawtah hian Pathian leh mipuite zarah sorkarna kan chang ngei ang tih kan ring a ni. Awle, engati nge maw sorkarna chani inrin leh han tih zawhna a awm thei a, tunah chuan kan hria a, tun hma kan opponent lian ber Congress chu an dinhmun a chau ve hle mai a, kan tawngkam kan tihsual chuan Pathianin min lo ngaidam sela, kan unaute huat thu ni lo sela, he political platform a kan hmuh danah chuan Congress candidate ten an thlantlin an hlawh ngeina tur kutzung tang an thliak teh ti ila cheng nuai khat indah kham tura phei chuan thliah tur kan hre lo mai thei a ni. Chuvangin hetah chuan an tihfuh berah 2 khat an tlin chuan ti a nia, tihsual chuan an arte lukawh thei kan tih kha a ni a. Chu chu nia a danga chu bjp unaute leh a danga chu sawi loah dah ta ila. Kan opponent lian ber zpm a ni a, anni chu an party lo din chho dan leh i zawng zawng, an tactic leh an kal dan zawng zawng vawiinah hian sawi vekna hun pawh ni lo, kan sawi tam a kan ngaithla tam tawh bawk a, kha lam chu ka sawi lo vang a. Amaherawh chu an bial harsatna ve an sawi daih la. Heng bial tun hma Congress nena kan inkin laiin. nga bial ruk chhim lam saw an kuthrang an han thliak ngat ngat a, mnf in tlin lohna tur. Chuvangin keinin bial sawmlia kan chuh laiin nangni chuan bial 34 thum nga velah in chuh dawn a nia. Chu chu kan sorkarna tur a ni an tia, a dik leh nge nge thin a ni. Chuvangin tunah pawh han en ta ila, hetah Siaha bial atangin zpm tan beisei tur awm lohna leh an tlin lohna tura kan ngaih a kan han kal a. Tichuan Palak bialah lo kal leh ta ila, hetah Lawngtlai East, Lawngtlai West, Tuichawng panga a ni phawt a. Hetah lo kal phei ila eng nge ni Tlabung kan tuipui West paruk a lo ni leh ta a, Thorang a lo ni leh a. Tin, khutah eng nge ni Dampa pasarih pariat a lo ni ta a. Tichuan a chhek pakua Mamit sawm a dang chhiar tel lo pawh khan kan Bru leh kan Chakma te unau ina an pawlhna hmun kha ringawt pawh kha en ila engatia mawni an hotupa ber an leader ber politic ah pawh experience ngah ber tur pakhat a kan ngaih Pu Duhawma hian Chakma vote kan mamawh lo an tin au pui vak vak a, a hnua va khawn leh si a. Khang zawng zawng nen khan an han ti thin a, aa an ti an che hlei thei lo. Chuvan bial sawm a danga kha chu ka sawi rih lo vang. Bial sawmah kha chuan an tlin a rinawm lo em em mai ni. Chuti a nih chuan mnf ten bial 40 a kan contest laiin anni hian bial 30 a contest tur ang an ni tlat. Chu chu chanvo kha a hek duai nghal mai a ni. Khang kha mnf ten kan tlin ngeina tur biala kan ngaih an ni leh nghal si a. Khat atang khan a dangah kan han chhut ve leh ta a, thil dang chu bialtin kan analyse lo vang a. A hma khan Lunglei Municipal Council in thlan a kan han ti chhia a, kan han arte lukawn a. Sema bawk hotupa ber bial Local Council ah kan han arte lukawn leh a. Chutah an han chapo tak tak chu. Candidate puan nghal tur a an ti a, candidate an an puang nghal ta chiah a, kha chiah kha an tihsual a ni ta a ni. Amar chu tihsual loh thei pawh ni lo, Pu Sap dang an a duh duh a lo sawm a lo tiam tawh, Pu Duh an a duh duh a lo sawm a lo tiam tawh, khati khan eng nge ni? A chuang tlai sorkar hna atanga ban tir tawh si, kum engemaw ti zat lo vil tir tawh si, chuang tlai leh ta hotupa berina malsawmna lo pek tawh khami kha a kuang bang an awm ta teuh mai a, khami han insu leh han insual kawiah khan ti hian aa. A ri ta nuaih nuaih mai a, amah Durtlangpur in pui a tih dan takah kan opponent hotupa te thu sawi hi chu he tian khawvah daih la anmahni leh anmahni a insual tawk chiah ang a ti ang deuh a ni. Anmahni leh anmahni ka insual tawk ta chiah mai a, keinin kan lo en ta a ni. Khat atang khan an an tla hniam ta a, an tla hniam raih raih a, tlak hniamna tur hun atana Pathian ruat a lo thlen chuan thu pawh hi a sawi fuh hlei thei tawh lo va ni. Vawiin thlengin thusawi hnunungah. Enge ni kan comedian star te pawh example atana tha tak tak an chhak chhuak an chhak chhuak ta mai a. Tichuan vawiinah khang zawng zawng kha an kal ta a, an han hniam ve ta raih raih mai a. Anmahni candidate ngeiin hetiang chuan Pu Chumi Khamia Vice President ah kan peng che tiin A aw te pawh record vekin an sawm a, an pe leh duh si lo va. Kan tih dan hi kan rinawm lo em a, hetiang a nih chuan zpm hian mla sawm pawh kan nei lo tawp ang a ti tawp mai a ni khaw. Khat atang khan a an tla hniam ta zel a. Kan boruak kal te pawh han en ila, hei en ta ila, tun hnaiah pawh Siaha sawtah MADC by election ah dik tak chuan khatah khan kan winning chance kan hnehna chance a chu fifty fifty a ni kan ti a, kan tling mai thei tling lo mai thei kan ti a nia. Inthlan a lo thleng a vote sang kan hmu a, min hnaih ber khan vote 340 chuangin min pha lo va, chak tura kan ngaih bjp khan vote sa tha awr chauh mai an nei ta a ni. Kan chhiar kawp a sual lek lek zawk a ni. Chuvangin khat atang khan an tlan ta raih raih mai a. Tuna kan candidate kan insik sawi a bik takin Tuichawng bialah kan an tiah an hla kian la sang lutuk a, a engama hmain a chian hmain sawtah a chawngte lambanga a an lawm luhna programme nena an ti ut ut mai a, mar chu Samthang nu a fapa sipai thi lo thi chiah si lo angin kan ṭah chu ṭah lak a ti ang deuh a ni. A nau hla zawng zawng kha ṭah lakah a chang zo leh ta sia, a hma ai khan an hniam sat sat mai, a lo kal zel. Chuvain tunah pawh hian an che fuh thei tawh lo, inthlan kan an kal mah nang a, ha kei ka bial. Local Council in thlan a puak an arteli kawnna hmunah khan zpm a an hotu lian tha tha kan chhiat chim hem hem tawh mai a, kha kha ni zana ka va lawm luh te an ni hlawm a nia. Mahni ringawta pawh hlui ruk daih tur kha kan la lut tam a nia. Chuvangin Independent a an din pawh a veng khatah vote hmu tam ber ni tho khatiang rual kha kan la lut mek a, nizan kha zan nih lek a veng hnian lak khawmah pawh 160 chuang kan la a ni. A bak kha ti hian a a la khi tuar mai a ni. Chuvangin hotupa ber bial Min zuamna leh kan hotupan bial kawp nan a hmang dawn an han ti kha tunah chuan an candidate te hi an rawn campaign pawh hi an zum hle a, Congress candidate phei chu a hmel pawh hi kan hmu ngai lo, a tum ta lo va ni ang te an ti vel mai mai a. Chu chu a nia, chuvangin kan boruak hi a kar a hla em em a. Pathianin mnf chu a hun takah mal min sawm a, min veng a, min hual him a ti hian min chawi kang thin a ni tih hi vawiina ka sawi duh chu a ni. A dawt leh ka sawi leh duh chu hei tlema mnf thar lam deuh leh kum lama naupang zawk ten, An hriat ngei ngei a ka duh hi a sawi pawh ka sawi nawn ka sawi nawn thin a ni. Hmanni chu ka rilruah a lo chhuak thut mai a, mnf movement Pathian ina rem a ruat sak dan hi kan Senior Vice President leh kan Deputy Chief Minister Pu Tawna nena kan mission fail ho kha ka ngaihtuah. Dhaka Fall-a tichuan Arakan kal tlangin West Pakistan-ah Karachi-ah Islamabad-ah rei tak kan awm a, India nena kan inbiakna chhunzawm tur a ni e tih kha kan headquarter thu a ni bawk a, engtinge India nen kan inbiak thei ang, khawiah nge kan contact thei ang kan ti a. Bangladesh war zawh a nia, Islamabad-ah Indian Embassy a awm tawh si lo. Chuvangin India sorkar kan contact thei dan tur, India rama kan luh thei dan tur hi ngaihtuang kan ti a. Tichuan Pu Thena U Pi Zaitei khan sawi ta ila, pawisa min pe a, kan dil a, ani kha Pu Laldeng a ngaisang hrim hrim a nia. Pu Denga'n a tul a tih chuan ka pe nga ni mai, engtinge in hman tih kha ka hriat a ngai lo a ti a. A kan dil zah zah kha min pe ringawt. mai a. Chuvangin a chanchin ka sawi pawh khan he hmeichhia hi mnf peace history an sawi a, a chanchin hi an sawi ve fo vang tiin ka autobiography ka ziahna pawh ka telh a ni, Pi Zaitei kha. Kha pawisa khan passport kan theng tawk kan siam a, tichuan a tawi zawngin kan sawi ang a, pakhatna ah Karachi atangin Arabian Sea ah lawngin kan tawlh chhuak ang a, Bombay atanga lawng lo kal te nen smuggler ho lawnga an inthlengna ah tah chuan kan kal ve ang a, Bombay ah kan lut ang a, India sorkar kan contact ang kan ti a. Mahsela a man a to sia kan tlin lova tah chuan kan thulh ta a ni. Pahnih lehna thar thla lera sanghawng seiin kal tlang ila sawtah Rajasthan, Gujarat velah tichuan India sorkar kan contact na awl ang kan ti a. Mahsela khata kal thang smuggler ho khan e khai suam mang an tam lutuk kan hruai ngam lo cheu an ti a, kan fail leh ta. Tichuan a pathumna a putawna nen Punjab-ah Ferozpur epah khuan Pakistan lamah chuan Kasur an ti a, Kasur sector-ah cross kan tum a, a pu tawnah a a sipai zawk pawh khan compass lei nachang a lo hre lo, ka hre bik si lo va, compass tel lovin kan kal a, Kasur sector-ah kan han cross tur kha phaizawl lei let vek a nia. Khami ka sur atanga kan cross na tur kha kem khat chauh lei let zawl a kal tur a nia. Tichuan thimhlim ah kan kal ta a, mahsela an inkahna hmun a nia, anti-tank ditch, tank lo danna atana khua luhlul ber a ni. Vawi khat mah ka dawr tawh lo ang a tia. Kan han tihfuh zia chu ka ngaihtuah tak chu Bombay atangin India lo dawrin lo hmu ta ila. Thar thlaler atangin India kha hmuhin dawr ta ila. Firozpur ah khan India hmuhin dawr ta ila pawh India kan hmuhna khan e tha tha ti ho inremna nei turin inbiang uan tianga Pakistan ah kan kir leh dawn tawh lo reng reng. Min kir tir lo reng reng ang. Engmaw ti tih tih khan inremna ka duh siin a kan hma bak kha a a huphurh awm tak tak a nia. India ram kan va pawh thei lo kha Pathian remruat a lo ni. Kan tum tehlul nen kan pawh thei lo reng reng. Kem khat Phaizawla zan khua kala cross thei lo kha riar tui phur ang deuh kan nia. Chuvangin khang zawng zawng te kha Pathian remruat a ni. Khamia khan lo tlang thei la, Zoram remna tuna miang hi a thleng miah lo. Pathian remruat a lo ni. Chutih lai chuan CIA, Pakistan ni lo, American CIA kha mi economic officer in tih khan min advice a, ka bulah kal rawh u, i Indian Embassy in pawh hnai ber ang an ti a tih chuan ka bulah kan kal ta Indian Embassy kan pawh. Khatah kha chuan min hreng thei tawh bik lo va, tikhan kan indawr a, kan zo va, Islamabad ah kan kir leh a, kan kal leh a tikhan i an dictate theih ni lovin tikhan kan awm ta kha kha kan kawng dik tak vawiin thlenga remna a lo thlen theihna turin Kabul lamah te khuan kan kalkawng Zoram remna kalkawng hi Kabul lamah khawthlang lamah Pathianin min siamsak a lo ni. A dang sawi tur a tam ngawt mai. Amar chu vuina ka sawi duh chu, chu chu entir nan chu te chu ka rawn sawi a ni. MNF kalkawng hi a hahthlak a ni. Hahdam takin min kaltir lo. Hah takin min kaltir a, amah erawh chu hlawhtlinna tlangah min hruai a, a tawpah chuan kan mamawh ang apiang. In Pathianin tanpuina min pe a tikhan vawiinni hi kan lo thleng a ni. Overground politics a kan kalkawng chu kan hre tlang tawh khawp mai. Khati khan a nia, a changin kan up, a changin kan down, vawiinni hi kan thleng a ni. Amaherawh chu kan khingpui lian ber Congress Delhi an tlak thleng min nghah tir a, Zoram an tlak thleng min nghah tir a, tunah chuan kan khingpui lian ber chu ka sawi angin a a sawisel pawh kan sawisel duh tawh lo, fak deuh tawh zawk ila an nep lutuk ange kan ti tawh zawk a nih kha. Pathian remruat dan hi a mak em em. Zpm an sorkar ngei dawn ni a ngaiin tikhan social media pawh an darh huk. huk mai a ni. Tunah erawh chuan anmahni candidate ngeiin sawm pawh kan tlin lo vang e hetiang chuan an tih a ni tawh a ni. Boruak kal dan hi a mak khawp mai. Eng pawh ni sela, heng te leh Pathian ina Zoram hi Sangkazakuai 61 atanga mnf party a din a, a rawn kalpui khan tum nei sa ranin a kalpui a. Tichuan vawiin-ni hi min dam khaw chhuah tir a ni tih hi i inhrilh nawn fo vang u. Pakhat chauh kan sawi leh nge? February February thla tawp khamia Pu Denga'n Assam Chief Minister Chaliha hnenah sipai rawn tir lut chu Mizoram buaina a ni ang, hei ai chuan keimah Assam khawpui Shillong-ah ka lo chhuk zawk ang e, an ti a, mahse Chaliha tih a tin a awm tlat mai a ni. Lo chhuk rawh, Laldeng, i sawi dun ang ti mai tur a nia. Politician lo lutuk, sipai ka rawn tir lut lo thei lo a tia, a rawn tir lut a, a vawi hnena Pu Denga'n Pu Thanguama telephone atangin khai ka be leh duh e Chief Minister chuan tih pawhin a Secretary-in kan CM in a be duh tawh lo che a tia, sipai an rawn tir lut a, Zoram kha a buai ta a ni. Ka zuk sawina chan chu Zoram buai thisena he hnam thisena Zoram Baptist hi Pathian thil tum a ni tlat a ni. Chuvangin Pu Dinga'n pumpelh dan a awm lawm ni? Chaliha ka lo chhuk ang e tih pawhin lo chhuk a ngai lo, biak ka duh tawh lo, sipai ka rawn tir lo thei lo. Faro luhlul ang tlat khan a luhlul a ni. Chaliha ka tunah hian lo dam chhuak leh ta sela, khatih lai Laldeng a lo chhuk mai rawh te ka lo sawipui ta lo kha a tih ka ring. Amaherawh chu Chaliha thinlung te kha Zoram hi hnam thinlung thisena Baptist a nih theihna turin Chaliha kha tih a tin a awm tlat, tih luhlulin a awm tlat. Khat atang khan mnf history a lo kal chho zawng zawng te hi. Sangtepui 84 atanga 86 inkar chho zawng zawnga Congress Delhi-ah an an chak em em mai a, Zoramah an chak em em a, khang te kha Zoram remna atan kan tan thil tha lo ni. Constitution amendment ah hlau reng reng lovin an kalpui pawp pawp mai a, Zoram tan dinhmun tha kan neih phahna lo ni. Chuvan Pathian remruatna hi a van kal nasa em? A tir te atangin vawiin thleng hian Pathianin a mamawh hunah tak chuan min veng zel a ni. Chuvangin khami kan tihna chhan kha enge? Pathian leh kan ram tan tia he ram leh mipuite hi Lalpa tan hmang tura kan policy a nihna kha sahal khai kha enremna kha kan en tlat a, kan vawn tlat kha kan felna ah ruat a ni. Chuvangin Pathianin khami avang khan min hruai ta zel a, vawiin kum 60 chuang mnf heti khawpa harsana sutlang hi vawiin thleng hian heti khawpa venhim, heti khawpa cheimawi, heti khawpa humhalh party hi an awm lo reng reng a ni. Chuvangin a thlamuan thlak. Chuvain kan hma thil lo thleng zel hi Pathian remruat a ni. Chuvangin tunah chuan a chhia zawng zawng kan han bu, a burin kan han khum ta. Covid kha ti khawp karah khan, vawkhri kha ti khawp karah khan, ramka a ni lo leh ramri buai inkah a ni lo leh Burma buai avanga refugee a sang a sing tel lo kal. Bangladesh buai vanga refugee khuti zat lo lut, Manipur buai vanga refugee heti zat lo lut, Tripura lah a inmung deuh ut ut bawk si. Min hual tu te hi a mak khawp. Hebrai ziaka mi ang khan chuti ka va a thlirtu chhungpui nasa tak khual vel angin kan awm tih ang hi a ni. Chu chu a ni. Chuvangin heng zawng zawng te pawh hi. Ram leh sorkar leh thuneitu roreltute hi ka kut a mi a nia, ka duh ang zelin ka thlen tir thin. Ka duh ka dah sang a, ka duh ka hnuk tla thin a ni. Titu Pathian khan heng thil thleng zawng zawng hi Covid leh khang kal zawng zawng kha a ninhlei thil tih mai mai chu a ni miah si lo. Tum fel tak nei a kalpui chu a ni. Chuvangin tunah chuan hmanah kan han kal a, Manipur-ah unau vek kan ni, unau vek kan ni. Ho kan han tih khawm a, sipai operation nen, DC nen kan han kal pawh a, sawt vak lo kha tunah chuan anni khan unau kan ni, unau kan ni an rawn ti lo thei ta lo mai. Burma lamah pawh kan han kal a, keini chu Mizo kan ni lo, Hualngo kan ni an ti a. Aw, Hualngo te chu Lusei hnam 60 zinga mi pakhat in nih kha mawle. Nge, Sailo Zadeng Chen Kual Thang Lua Rivung Ro Kum Pachuau Haunar Chuango Changte Hrahsel Tochawng Vanchawng Chak Chhuak Hualngo tih a nih kha maw. 60 zingah khan in tel kha engatinge mi a Lusei zinga in tel lo a an ti a. An ri thap thap a ni. An ram an buai tak tak, an rawn tlan chhuk tak tak a, a a inti ka engatinge mi a Lusei zinga in tel lo a an ti a, an ri thap thap a ni. An ram an buai tak tak, an rawn tlan chhuk tak tak a, a a inti Mizo hriak ve tawh mai a ni. Bangladesh lam pawh chu chiah chu a ni. Hu chu keini phei chu kan pu zawm te hmun a nia, a sawmli rual zet mai foreign mo rawn la lut kan nih kha maw? Chuvangin khu nen khawn ti hian an ti khawm a, heng Pathianin a thlen tir hi a ninhlei thil tih a ni lo, thil tum chu nei a ni. Chu tak chu kan la hrethiam lo le, kan inthlang dawn ta. Imphal khawpuia kalim an han hal a, tikhan an che vel tak tak chu kan unaute chuan Manipur atanga kan unau heta lo kal te chuan Myanmar Burma atanga lo kal kan unau refugee te chuan Bangladesh atanga lo kal kan unauten eng nge an sawi? Tunin thlanah hian mnf hi in sorkar lovang tih hi nangni aiin kan hlau zawk an ti a ni. A chhan chu duh huna Janata Dal mai, duh huna MNU mai, duh huna DP mai, duh huna heti mai khang kha chuan han sorkar ta se Modi-a sorkarin official ho hmangin sum leh pai leh vauna nen Nawr kir ro han ti sela chu Birena te ang maiin an nawr kir zung zung mai a. Keini chu House ah kan pass a, luhlul kan chhuah tikhan tunah pawh kan Chief Secretary, Union Home Secretary nawr kir ro a lo ti leh ngeiin ka ring a, ka pu engtinge ka chhan ang an tih khan. Renu tih a ni chhang dawn nia, hei hi kan Chief Minister in a min hrilh dan a ni. Kan pute tih dan kan zui ve mai a ni. Hmana Chakma tam tak Kaptai tuikhua atanga tuikhua vanga lo tlan lut Indian a lo welcome a, a lo la a, a then chu Arunachal Pradesh ah a dah ta a, a lo buaipui a ni. Tichuan East Pakistan atangin East Pakistan Muslim refugee mak ta duai rual Indian lo kal a, tha takin in lo chawm a, in enkawl a, in welcome a, silai in pe a, zalenna in sual chhuah sak a. Chumi hnuah chuan Sri Lanka lama buai a Tamil ho tam tak lo kal zawng zawng in lo welcome a, khang zawng zawng kha tunah keini te kan unaute Burma lam atang te leh hmun dang atangin an lo kal a, engah nge kan welcome lo bik ang, kan pute tih dan kan thik ve mai a ni zu ti dawn nia ka ti a, anni tan pawh i sawi tur a vang tawh. Khami kha dawt kan sawi lo thu dik tak a ni. Vawiini thlengin refugee dang an enkawl khawm kha han ngaihtuah ula, ram dang mi lo lut kha trip. Tripura ram zawng zawng Bengali, Bangladesh aw East Pakistan i ti zawk ang. East Pakistan atanga lo lutin an luah khat tawh a, a neitute an um chhuak tawh a nih khu mawle. Silchar ah lah chuti bawk, Assam ah lah Bangladesh atanga lo lut foreigner chumi buaipui chuan zirlai movement a chhuak a, hetah Mohanta te ho an CM phah a nih kha mawle. Khang zawng zawng kha um chhuah turin tih chuan umm Tripura atangin um chhuak phawt ru, aw tah Silchar atang um chhuak ru, Assam atangin um chhuak ru, Burma lam te chu kan um chhuak ve mai ang an ti na chu ngawi teuh i ngaihtuah tha leh teng u tih kha ngai tlat mai a ni. Chuvangin khang zawng zawnga huaisen taka anmahni lo humtu kha an han en ta. Chuvangin theih tawpin in sorkar nan hian tawngkama kan pui theih chin cheu chu pui cheu kan duh. Chuvangin in sorkar mnf a dawt leh ah hian in sorkar lovang tih hi nangni aiin kan hlau zawk. Nangni chu sorkar lovin opposition in in awm fo va, in inah pangngai in kir leh party pangngai in kalpui a, sorkar leh hun atan in bei leh mai a. Keini chu Mizoram sorkar min champion pui ngam lo tu duh duh chang thei Modi-a te hovin an lei mai mai thei khang ah khan rawn refugee tai leh engtin nge kan awm ang? An ti a ni. A mak zia chu tunah pawh en ula, hei refugee hi tunah hian si nga vel kan nei a ni. Mizoram mipui kan tlem tehlul nen. Si nga vel Mizoram mipui tlem te ina kan chawma chaw kan ei tir hi mahni ringawt pawh inchawm a har tehlul nen Purin te hian khawi a mi nge maw buhfai pek pawh ka hre bik lo a ni. Lehlamah a additional a finance min rawn dil teh chiam pawh ka hre mang si lo va, pangngaiin kan lo sanction ve mai a, si ngaiin a kum tel an ei chuan ngaihtuah ula a tam tak tak a nia. Mahse vawiin ni thleng hian kan nghei lo tlang, Eliza hun laia Tel bur phai thei lo ang deuh ro kha ka Pathianin min pe nih hi mawle ka ti a ni. Chuvangin ka zuk sawi duh chu Zoram mipuite Pathian leh kan ram tan titute tan hian kan Pathian hian a hun takah chuan min pe zel a, chakna kan mamawh leh min pe a, sum leh pai kan mamawh leh min pe a, a nih loh leh political a finna kan mamawh leh min pe a, huaisenna kan mamawh leh min pe, kan mamawng zel min pe. Tun chungah pawh hian mla pawh sorkar siamna khawp Pathianin kan mamawh a tiang hi min pe dawn tih ring tlat ang u. Chuvangin Pathian leh kan ram tan titu ten hnehna kan chang ang a, mnf ina kan tawn zawng zawng te chu kan opponent te chuan han tawng ve zel a, an phir si nasang chu aw. 68 pawh khan daih tluan ka ring lo reng reng a ni. Chuvangin a he lamah hi in party in chhe ta riau mai a, thar kan tin leng an mai lo tih ngawt zel mai. Khang kha khatiang nen kha chuan patla khat a han buk chi hi a ni tawh lo reng reng a ni. Chuvangin tunah chuan Pathianin Pathian leh kan ram tan tih awmzia chu kan sawi thin ang khan kan Pathian tan he ram leh a mipuite hi kan Pathian tan hun nununga chanchin tha hrilna atan hman tumin kan kal a ni tihna a ni. Chu tak chu Pathianin a mal a sawmna a ni e. Chuvangin ka sawi fo thin. Japan leh German te Second World War leh atom bomb ina a tih chhiat vek kehthawm nawi te te an chhar khawm a. Tunah chuan sorkar lian leh chak ber an ni tawh, economy tha ber an ni tawh. Chuvan Mizoram ram buaina khatiang khawpa tih chhiat, Covid ina heti khawpa tih chhiat, Central lamina an pui lova, tuna refugee tinrengina min rawn tlanpui harsana kara. kara awm te hi a hun takah chuan Pathianin chhanchhuahna min peng a, a tul hunah chuan tel bur phai theih loh ka sawi ang khan khang pawh kha a dang atang pawhin Pathian hian min pe zel dawn a. Chuvangin a ke them nawi te te chharin kan han rem khawm a, Zoram entawn tlak Lalpana hman tur hemi hi siam turin mnf hi Pathianin hriak a thi a, thisenin a baptist tawh a ni, khami khata mi kha in ni kan ni tih hriatin kan Pathian hian min tlansan ngai lo va, min tlansan dawn bawk lo tih hriain huai takin thlamuang takin a thu awih takin i kal ang u tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e.